tuntruma rongbol na chanchin kan ngai thlak tur chu pathian muin ti Cameroon rama jeka chanchin ani thil dang zong aya West African ram pakhat Cameroon a jeka thil du chu university entrance exam na a hlotlin ani ma se exam chu sabat nia atlamau mai si a jeka chuan Cameroon khopui yonde pon lama exam na boipui tu ber anzir tir tu hnena chuan ke hi 7 day Adventist kania sabat ni chuan ka exam ve theilowang ti in a hrila zirtir tu pakhat chuan local la exam chu ziak vela an mai alo ti a pakhat dang chuan izia mai chu angai ani alo ti boka jega chuan nilove naktu ka mel in mulo ani chuan ka in khom ani ti lo hремai turin ka du cheu ani ati a zirtir tu then khat chuan chu chona angin an ngaya nui so chungin pui thiam ini chu an ti vela jega chu ina a honga ama kuma khan baptisma changin athin lung chu isuan hnena alo hlan to a chu wangin sabat sera lalpa choi moizel chu atumru hle ani sabat nia chuan test na muna kallovin a in khom tange ya nitlak nu in chu mun lama chuan avakala ma se tu ma anlo omlo exam chu anlo nei zo vek to a zirtir tu te po an hong to a je ka po ina a honga Sunday zing ma taka test nei na mun chu avapan le a mi tu te mo an local basin nile ngin anga ka tu ma an local lo tho tran ni zing ma taka testing center lama hakal le a tu ma anom chuang lo a thuwa alo ngak le ta ani enge mo chen anga nu chuan zirtir tu te chu an lo thlenga exam result chu an sem chuak tana chuna chuan an ho tu pa ber chuan thil omzia chu a han zota zirtir tu chuan jeka kok chung chuan ani chungchang ti lo thil dang chu atluang veke te in changa asoi zel danin jeka hian sabat nia exam zia adu velo ani ho tu pa chuan tuna exam chu ziatir maila atha ang ati a exam nu nung pani chu zirtir tu pani in anvil angaya apakhat na chu English zirtir tu ani a ani chuan je kala mu ngai lo zirlai buron kengin chiar turin ati a je kan nalo taka a chiar bau lai chuan zirtir tu chuan musit takin alo nui so a adik lo engmai shelo ni hi engtin nge ipas thayang ni ati vela je ka chuan hildang minzot mairo khongain thildang minzot jokte ti na nge na zirtir tu chuan zo na dang om to lo ipas lovang ati a je kan angen lai chuan ani chu chuak torin kongkalam apana tu emo hian akal na tur an lo dal sak ang mai hian kongka chuan ading tarenga a chuak theita der lo mai ani zirtir tu chuan je kalampo en chuang lo hian lungkham du su ti na au chuaka chumi nuwa chuan akal theile tamai ani adota zona siam tu tur zirtir tu chu sarkar thilte khovel chanchin le leilung chungchang te manga zona siam tur ani a ma se chu tiang zo talo chuan nang sabat ser tu sabat chu enge ni ti in azot zoka je ka chuan chu zona chu exam zona anganga in thathei ang bera chan atuma ani chuan sabat chu thupek som jingami ani ti pa chuan abeka bible chu anpan zui ngala zirtir tu chuan lo khapin bible chu ladu khersu ati a je kan hena chuan thluak suk sak ani thule heng sarkar thilte khovel chanchin le leilung omdan chungchang te chu sakhuana ai chuan apoimo jok ti ashila je ka ero chuan chung thil pathum te chu alo zir to a sakhuana tluka poimo engdang ma omlo te in achang ve thunga sakhuani hi chial etha hriat na chungchang ni in kannun pum pui hi minne ani ati a chuti lai tak chuan zirtir tu dang alo luta zirtir tu masa zo khan je ka chu chuak torin ashila exam chu azota ani chu mini engemoti nuwa chuan test result ngai venin je ka chu alo kal le a amma a chuan kar hi alo dinga English test petu zirtir tu kha kara tangin alo dak chuaka lomro ati a je ka chuan angai na takpo a shelova an pu chuan anui zat le ta em niang ti in angai to a
testing center a chuan je ka chuan zirlai dangte nen zirtir tuin exam na a hlotling te ming a chhiar chuak lai chu an lo ngai thla hloma chuta chuan a ming lamri chu a hreveta a hlotling ve hlo mai makpo ati hle a ban phar chuakin pathian kalome tin au chuaka je ka chuan lom thu hril tumin an english zirtir tu chu azonga ani chuan lomro kati che kha iring lo ni mo ti fail check ka du ve nen ati a je ka chuan enga tinge min ti fail si lo ti na zota zirtir tu chuan akianga zirtir tu dang telam chu a hoya ti fail ka du a ma se ka theingang lo ani ka ti fail thailo chan che po ka thithiam bik lo ati a je ka chuan mak atinge mai ani hian thil thleng om zia tak po aman thiam bik lo a hriat zong chu pathianin atong traina angai thlak sak ti zong chu ani sabat a choi sana wangin pathian poin ani chu a choi moi ve ta ani tuna je ka chu kumsum nga paruk ani ta a ma se khani kha a thengil thengai lo pathian ka mu ti hi rin hlel rual ani lo ati hial ani tun quarter 13 sabat tholom hi Cameroon rama 7-day Adventist education ti lennan akaldona French le English manga no pangten iswa chanchin anzir theinan trong ni zirtina sikul hon ani donani phal taka tholom in thodon wangin lom thu kan suilok ani khati zong kha tun tuma rongbola chanchin kan ngai thak thei chu ani